Kan thupui kha kan hriat angin Pathian fak a zai tih a ni a. Kan Bible innghahna hi kan han chhiar tawh thin na a, a chang khat chauh a ni bawk a, kan chhiar leh ang e. Psalm 47na chang khatna, Lalpa chu fak rawh u, kan Pathian fak a zai hi a tha si a. Chu chu a nuamin fak hi a awm reng a ni. Lalpan a thu kan za tan mawn min sawm sak rawh se. Kan sawi nghal mawlh mawlh ang a, a minute sawm chhung hun kan nei a. Mihring te hian Pathian kan fak, kan chawi maw, kan chawi mawi a, khatia kan kan fak kan han tia maw, kan chawi mawi kan han tia, kan chawi mawi theih nasa ber chu eng nge niang aw tiin kan han han ngaihtuah ta ila. Mari chuan, Ka nunin Lalpa a chawi mawi e, a ti a, a dik ngawt ang. Amah anga nunin Pathian chawimawi hi ti ve thei ila a duhawm hle hle mai. Mahse, harsa kan ti tlang chu a ni, nuna Pathian chawimawi hi. Ka nunin Lalpa chawimawi e titu ngei Mari pawhin A Pathian a chawimawina chu hla thuin a rawn puang chhuak tho a ni. Chuvangin Pathian faka kan chawimawi theihna sang ber chu amah faka zai hi a ni tiin zaninah hian an sawi a ni. Amah fakna tur hian Pathian hian hla hi a thlang deuh bik em aw tih tur a ni a. Mithiamte sawi danin kan Bible chhungah hian a thu tam bera hi chu hla thu a ziak a ni e an ti a. Keinin kan hmuh ang a, thu prose kan tih thuziak kal tluang pangngai hi a tlem zawk a ni an ti a ni. Psalm bu phei hi chu fakna hla a ziah. Vek a ni an ti a. Khawvel hi Setana ta anga sawina a awm fo thin a, tuna kan Psalm han chhiar tak phuahtu erawh hi chuan Pathian chu khawvel zawng zawng lal a nih thu min hrilh a, chu chu hrethiama hriatthiamna neia Pathian chu hla chawimawi a fak turin min duh a ni. Pathian chu chungnung ber a awm a ni a vangin faka chawimawi tu chawimawi tur a ni a. He Psalm 47na pawh hian fak turin min sawm nawn mawlh mawlh a ni. Fak phu chawimawi phu awm chhun chu kan Pathian lal ber chauh hi a ni tih min hriattir hi a tum ber a ni. Le kan thu. Hlawm khatna chuan thinlung taka hlasak, rilru leh thlarauva tih tak zetin hla kan sa tur a ni, kan sa a ni tihna nen chu thinlung taka hlasak han tih chu. Chutianga sa tur chuan kan hla te hriata Tha taka a sak dan kan thiam a ngai a, chutiang tur chuan kan zir pawh ngai thin a ni. Zaipawl hruaitu thiam tak leh mi ngaihsan tak pakhat hi a awm a, inkhawmpui a sak tur thiam takin an zir a, an rem hun a thlen dawn hnaihah chuan an hruaitu chu a thi thut mai a. A thlarau chu van ramah kal a, a hote an zai hun a lo ngaihthlak chu Pathian hnenah a dil a, phalsak a ni a. An zai hun a lo thlen chuan thiam takin an zai a, mahse mi pathum aw chauh a hre thei a. Pathian hnenah chhan a zawt a, Pathian chuan, Van ram atang hi chuan ka thu zawm a awitu. Thlarau leh tih tak zeta zaite aw chauh hi kan hre thei alawm. Mite hriat a mawi leh fak hlawh beiseiin tam tak an zai a, mite fak hlawh tam tak hian vanram hi a hmawr pha lo a ni tiin a chhang nge an ti a. Chu chuan thlarau leh tih tak zeta Pathian fak a pawimawh zia min pawh hmuh awm e. Kan zai hian a behbawm leh chhep chher lam aiin chung lamin an hriat theih leh theih loh lam ngaihpawimawh ngaipawimawh hmasa ila, vanram hawrpha thlarau hriat thia Pathian fak a zai i tum theuh ang u. A dik chiah chuan zai hi kan peih kan peih vak lo. A hang khawp mai. Zai hona hun tha tak inkhawm dar rik atanga tan thleng hi minute 30 chhung kan nei a. Hemi chhunga zai hman tur hian kan lut mang lo a, kan thalai te phei chu pawna kan awm te pawh hi luh mai kan tum lo in aw tih tur ang te kan ni a. Hei hian Zai peih tak, Pathian fak a chawimawi chak tak hi kan ni lo emi aw tih mai palh hi a awl a, kan zai peih meuh lo niin a lang thin a ni. John Wesley-a chuan, Ka thawk ṭek ṭek chhung chu ka siamtu hi ka fak zel ang, a ti. Thinlung leh tih tak zeta kan zai ṭheuh chuan Zai tui loh a awm lo vang a, theih tawp i chhuah theuh ang u. Kan thuhlawm nihna sakhaw biak dan dik, sakhaw biakna, Pathian biakna dikah chuan Zaia Pathian fak hi a kipui tak a ni. Philip Brooks phei chuan sakhaw biak dan dik chu Pathian fak hi a ni a lo ti thlawt ta. Pathian biakna hmun pawimawh ber a ru a ni ti ila kan ti sual awm lo ve. Kohhran pa te zinga mi Augustine-a phei chuan vawi hnih tawngtai aiin vawi khat zai hi a hlu zawk a lo ti em tia dik ang chu maw. Sermon ri an hriat atanga biakinn a inkhawm chakna nei aiin zai ri hriat avanga inkhawm chak an tam zawk a rinawm a. Mahni theuh pawh han inzawk ta ila, biakinn kawta kan kalin sermon thawm in nge min hip thin zai riin a ni leh zanina zai pawl a tel lo inkhawm te hian Thusawi ngaihthlak aiin zai ngaihthlak kan chak zawk a ni tilo. Chu chuan Pathian faka zai pawimawh zia chu a ti chiang mai awm e. Chuan a tawp berah chuan engvang nge Pathian kan fak ang? Lei leh van suihzawmtu a nih avangin Pathian fakin kan zai tur a ni. Van leh khawvel inrem tawh lo, Pathianin Eden huan atanga hnawhchhuah tawh mihringte nena inremna siam leh tur Isua Krista lo kal zan chuan van mipuiin zaiin Pathian an fak a, an hlasak chu chungnung berah Pathian ropui takin awm rawh se, lei chunga lawm em em mihringte hnenah Rem thu leng rawh se tih Luka bung hi chang mi kha a ni a. Lei leh van suihzawmna pawimawh tak chu Pathian faka zai hi a ni tih hei hian a tilang chiang hle a ni. Tin, Kohhran nun reng nan Pathian faka zai hi a pawimawh. Hla hi mihringte nun lairil fantu pawimawh tak a nih avangin kan Kristian hla bu-a hla tha tak tak te pawh hi kan thlarau nun chawmtu, khalh ngiltu, thlamuantu, rawngbâwl tura min fuihtu leh kan thurin ngei pawh vantlang han tila mimir hnena tlangzarhtu tangkai tak a ni. India rama Kohhran hruaitu pakhat chuan Mizo Kristiante an zai chhung chuan Kohhran hi a nung reng dawn a ni tiin a lo sawi a ni. Lalpa kan Pathian hi van leh khawvel lal ber a ni a, Pathian tak leh chungnung ber a ni. Amah hi fakin chawimawi mawlh mawlh mai ang u. Amah aia fak leh chawimawi tur dang hi an awm lo. Hei hi a lawm zawng leh amah nena inpumkhatna nghet zawk kan neih theihna tur a ni. Fakna leh chawimawina zawng zawng hi kan Pathian hnenah chauh i hlan zel ang u. Amah chauh hi fak leh chawimawi thu awm chhun a ni. Lalpana thu kan zat zan lo ni chhuak chak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak min hmangaihtu, huphurh tak chungin fakna inkhawm kan buatsaih a. Lalpa, i kohhran hote i thlarauin min hip khawm a, fakna inkhawm duam tak mai kan han nei thei te hi kan lawm em em a lawm thu kan sawi a, kan fakna inkhawm chhunga kan hmasak te i thu kan han sawi a te pawh Lalpa nangin kohhran hote thinlunga tharin hriat nawn tir thin ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen.